kum sang kha zakwa som nga kum tir lai vel ani a chairman Mao chuan field a classroom saturin mi akawa school in zirtir tu le zirlai no pangte chu chairman nge na ti hlotling turin thingtlanga chuan atir chhuak hloma anmani hmuak tu Mr. Jang khotlang shwai tu chu lo langin an kholam pan chuan a shwai ta hloma Hawthorn thingkung bula cholin a thingkung changchin te chu an soya Japan in dawlaya mi an tha te thi sen alwan hnem zia te an soi hawa Hawthorn kung par hi avara ni china ma se hei chu thi senin alwan ne ema wanga a par a sen thu te chu an soi hau nak naka in pakhata pahni zel thleng turati anni a jingi chu ama che ani wangin Mr. Jang chuan an ina a shwai ho a Mr. Jang nu pui chuan a room tur te hmu pa in an chung ko thlak te chu a hmu a jingin ei tur kalo bol puyang che ati a ei rongan bol lai chuan Mr. Jang nu pui chuan an chen pui pakhat san hi wa zong turin ati a jingle huan chu san zong tur chuan anin zui chhuaka san hi khopuye changa local ve thoni in geology unit lama changa local ni ve thunga huan chu san kautur chuan in te pakhata hian aluta awa kau chuaka san chu huan pompa in alo leta jang chuan lo thli renga jing bulen va thlen chuan san chuan khopuye changa writer local mi ini ti in zota zirlai chani thu shillet ve in Hawthorn thingkung chungchang so izyak dona ni mo ti pa in a hipte changa sui talak chwa chu huan na pek nuwa jing chu pek vele a hantuma jing chu alo lai na sangang mai ti pa in an pathum chuan anin zui ho ta ngal chu anei ho lai chuan in me sha tirna an nei khom nak naka an fa pa pahni na chu ading hluaya an nu ber chuan idin kherangai hleinem sipai rol ko la ni lo hi churo alo ti a san chuan kei chu an fa pa ka ni lawa san ka ni geology unit atanga kalkania kani te hian chungkwa angmai min enani hi a hanti a annui hau dar atu ka jing chuan san chetlalai chu a thlir renga san lo lu zui ve ngalin Hawthorn thingkung chungchang azia te chu jingi chuan lo hmu a san chuan izyak thiam hle mai a ma se hetiang mai zak tur chuan italen hi a ui om itilawem ni ati a jing chuan revolution mi turani hi chadewa ka zi angai ti swal nei thiang ka nilaw ka graduate thuna zirtir tu na ka dil theinan school phalna kala ka ngaya chuti chuan kanu ka pui thei tu ang ati a san chuan ani chuan Hawthorn chungchang chu izi angai ni chu imi ta chazel theinan light eng cha imamu ang ti pa in above te chu athlak sak ngal bok hemi nu hian san hi ni engi mo sat are bo nuwa alo leta jingi ruma alo lu zui ngala Hawthorn chungchang chu ami ila zia aron tiluta jing chuan khongai ombo da ya kani te eng mai shil si lawa huanin asoi reng che lom alo ti a san chuan ka unit lama engine thak nga yo oma ka ti palani man moi de win ka chuak thuta lo mu le ipen kha alik na sa e mai athar nen hian in thlengi du empty pa in pen thar hi a phor som ngal zat jingin ala she deuti a sha ta wangin thilpe ka nilawania revolution atan pen tui ka khek chau mai ani ati ta ka chuan jing po chuan a thleng ve tamaya chairman Mao in school alam zirangai thu a soya wangin ni rei lo te chama a ho ngai thu jingi chuan san chu a shila san chuan alo let le huna nga tur thu alo shil ve bok jing chu chairman Mao soi angin school a chuan lamzir na chu an neya anzir zo nuwa wei le jing chu jingi nu sipai pahni nan lo haulai hi an va mu a wei chuan kan school a hian inu cha lo po capitalist an tamnen tingei nu kher hi an hau big zel le alo ti ya jing chuan lainat mel takin anu chu en renga a hole lam tur chu san hian lo ngak renga akor hak lai chu phelin jing chu hak tira an ho lama chuan dora hian a chol puya thilte anei zo nuwa chuan in lampanin anin zui chuak le a jingin asiama thiamdan te chu azota san chuan anu in azir tirni thule anu thi to thote anu po capitalist thawani thote chu ashila luyan kan do na sanin kaimaya hantum chuan jing chu atol hnung zela san chuan thingala a thing chu wan mai turin ati
luyan ka na in an pan chuan san chuan an thing von dun chu ti toy lui zelin jing chu akuta ngei a kaita a hlim ru deuh tak chuan an ho dun ta bok jingi thil zir zo ma chuan sanin nupui hwala nei ti a hre chhuaka biak po be chape to lovin sanin atuk verlo kikte chuan a khar khum maka enge imuta off I ho chep to kha heye thil thlum kalo ken che hi ati chuan jing chuan I thil min pek zong zong hi karu let le vekang che in muto lawang ti in khopui lama a ho san ta da ya jingi na thola in fangin lo tlo a sanin jingi lung oi lawa wanga a thil thon te chu fang chuan pe ka tuma nupui hwala nei awanga la ka du lo tho chu a hril chuan fang chuan eng nupui hwal nge I soye tunge hril che ati a jing chuan inu soilai ka shefu alom thala ka mi kha a mu a alo ti a fang chuan a nei lo thu le thala ka mi chu anawani thu te mi a fiam kwal thin na mai mai ani thu te chu a shilla an hlim ta em a tu ka san chuan lin chu jing hne na thil pe turin a tir le a san hne na changa ni ti a sha ta wangin ipa chuan poisa hi a thun zewa a zoi ruta a arin nang nge in san chu awa mu a poisa a mulawang ti a hlawa wangin awa awle ta ipteya khan poisa ka da anya nite in lo suange ti ina awa san chu longa changa zwang thlanga lin jing chu awa pana I volleyball khelai kha ka mu cheya ti pa in jersey le na tur te chu a pe ngal chumi nuwa chang chuan san chu tlaiwar chak chaka thokin jingi nen chuan a rukin anin mutarenga ni pui alo ni a san le jing te chu in murule in san chuan ka chung ten in nei turin me chami me sha ti ran tuma ati chuan jing chuan min kal san do na mi alo ti thwaya san chuan a teulo ka phasan ngai lawang che mangai I nei ngai lo ani mai the ma se I nei to ani chuan ani phasan ai chuan thi po I thlang jok hia lang ati a voti ti yem ti pa in a korlum chu hak ti ra in zone antuma ate te ma wangin san chu a thau hluaya korlum chu ama na ha a jing chu ama a pom pa in a korlum chuan a tuam pa a jing chuan an chung ko har sat na wangin anu in kumsum ni panga ani ma kopui nei a phal lo thu te a shela san chuan kumsum ni panga a tlin thleng a nga thei thu le a nga tur thu te chu a shila in ko a hlim em a anom nuwa jing chu ina thlen chuan anu in azuna wanga hliama nei te chu mu in awa en sak nga la ka thian te ina ka kali ti sia iom hlei nem ti ina nu chuan a lo zota ka thianu nen kanin mu a ti in do ta shil ta ringota anu in zan chho a phal to lo thu chu a shil ngal bok atu ka jing chu goldfish siam na turin dora akala a thianu chuan du ine ani mo ti ina lo zota a siam dan mi shil ani mai ti in jing chuan a lo chang jing po graduate ve in zirtir tu na adil na po pom sakani a an school a na thola in san chuan aru kin lo pui ve a tui cheng tur te na so ma an chen zo nuwa chutlangin jing chuan a goldfish siam chu thil pe katan ti in a pe a san chu a hlim pha em a jing chala chuan a fo pa zeu nge jing chu school a let le in na a tho zom le nga la bun tur nei lo wangin kelong chuan cement chu arapa a ke po a hliam na sat pha hle a atu ka san chu jinginu omlo hlanin an ina avakal ru a hliam chu a en saka mu shi omati ema wangin buthara le saka jingin alak du lo wangin san chuan kelonga ra chi ani hleinem ibun du lo chuan keiman cement chu kalo rapanga ka ke hi ka ti chhewe vek zok mayang ati tak nuwa chuan jing po chuan abun ve tamaya atu ka chuan jingi po na athok zawa san chuan alo thlir le renga damdo ina shwaya tum chuan adu le tatlat lawa san chuan aban chu zai taringotin ani ti hian kankal thei to angem ati chuan jing chuan imolami ti pa in a ipte ya romol chu la chhuakin atwam sakwata san chuan kankal thei to em nui var hian lo ti a damdo ina chuan jing chuan azui vele ta thawa anin entir nuwa an hole lama chuan jing chuan tikhani om to lo thengem min timang anga ti a engei ban chu an ti in lo zo thung san chuan narsin thikhari nei lawati a thia chuak na sa ringota abak chu a thaveke ati a jing chuan
in enti ringai lawami tiang te chu ati chuan san chuan ka hrisil thatwang zo ka ni kha alo ti maya lim em anin phurla yin jinginu chu an tok fu a jinginu chu alung oi lo hle ti alanga an pahni chuan bia in anu chuan an chung ko har sat thu te le jing hi en thak lai me ka ni thu a shila i mangai tak zeta ni chuan kumni khatvel mulawi ni om tur ani ti in a shil ta top mai nang ni chu mi tha chung ko atanga lokalin ni a kan har sat na to hi isha thiam phalawang ati a san chuan nilawi ka she thiam lu tu ka lom en thla ka ni chung chu ka lo mu to lawangi ing chenarei po ni se ka ngak the lom ka nga kang hun kan la nei tam boka ama hun hi ke pon ka ngai to alom ti in in tiama ing chenarei po ni se a nga thei thu alo shela atop nan san chuan jingi ke tom na chu tom tha sak jingi nu hne na chuan adil le thlap jingi nu chuan kanin hi ate a mun fal po ka pe thei lawang che u ti in lo changa san chuan angai lo lo ti thwai bok san chu jingi ma ching chi in a ke chu atom tha saka cha in sum deuh mi tui fardun fep chung hian ngoi rengin shiom ti deuhin an oma san ho tur chu an chung kwa chuan an thlir liam ta a san po ain tia mange yin jingi po chu a mutangai lova ni kha chu fangin jingi hne na san dam do ina om thu a shila wangin lauthong takin muturin avakala leukemia thisen cancer wanga omami ini ti ina zota tlang shileng mai ni thule a oilo ni chuan doctor po a zo thei thu a shila jing chuan ni thum chunga ompui tur thu a shil chuan san chuan jingi nu bula alawin tiam to awangin arem tilawa let le turin a shil tamai jing chuan kanu bula ka na wangin pharma ka thok tur angin kain soyalom a shedon law a titlata san chuan no pangchia viau su i ma hun te ngai to ta che leukemia ani law chu wang chuan let le ro a ti tamaya ma se jingin thil ti swal hlau rengin ka om thin ma se tu na chuan engma ka hlau to law ati a mutna po om law khongai ri ang ati po chuan thutlenga son kamu thei ati tatlata zan lo ni chuan duty te chuan zan ja puyan phal lo wangin jing chu an nu chuaka sanin re lo te tal om tir sham tur angin sakpon an nu chuak ta tho geta a choreng chu san hian tuk vira chang shi om ti deuh hian lo thlir renga chuti chuan zan khwa chuan jing chu gate bula chu chuan atlai war ve ta chak atu ka chuan sanin na chwa puya san chuan zan ina imamo tur ka le sakang che nurse go dorm ka ho saka zan ina chuan khuma imu tawang ati a akor tur te chu a en saka sanin hemirong hi kora I thui donya Hawthorn parpo aseniti kha ati a jing thong chuan alang sarma ma lawang mo alo ti a ateu lo mai in me don lutuk ti in a hante chin vela Hawthorn thingkung en turin asom zui boka ma se jing chuan hun kan langa lom ti in lo changa san chuan lungai mel tak hian hun ka nei to lo mai thei sin ti hian lo changa lim takin thlate an la tlanga nurse gawoi dorm lampanin an ka duna dorman thlen chuan jing chuan kan pahni in en dunang o ti in nui sang hian a soma san chuan te reng mai kan ka dun donya ti pa in a theivel lai chu a pe a nurse bula zan in kalo le don lo ti in ka shila heta ibula ko omve theyangem ti in a zota jing ngoi renga wang chuan san chu lo tong chuak le in lungai su kale le zo ka change ati chuan jing chuan omro kabula hian alo ti a khuma te ma wang chuan khuma mu tur le chera mu chu anin chu a san chuan chera mu lo ve zok mai la ti in thu chu ati tluta zok san chuan ikesil na tur tuilum kawalangi ati a tuilum alak tumna a tlangwal pakhat hian Hawthorn kung lem chuan na chaw tol hi alo kenga a leina te zotin leiturin a chhuak ve le ngal dorma chuan Hawthorn kung lem chuan na chaw tol hmang chuan jingi ke chu sila tuma jing chuan amoi e mai ka ke chuan ka ti bal du lo ati le taxi ya chuan a thlak le a jing chuan katong che hi kalom tak zetani ati chuan san chuan lo nui sangin a ke chu a sil sak tamal mala san chu kong kharma a chuan ding rengin lu she ti sha tak hian adin nuwa alut nge a jing khuma lo mu reng chu en renga jing chuan khuma hian kabula omve turin ka do che ati ta ringota
san chuan heti po hian kadam chung zongin ke en peyang che alo ti ve thung jing chuan zan in chu I du dani ni om theyang kalau kalma tang to in kariru ka siam fel to atile taringota san chu jing bula chuan mu thlave in khoya tum dewa ma se engma tile talo chuan puan chu asin thattir ta sok soka lekhabu a mipa le hmeichhia khomanin chom chuan an rai thina ti a ka rai hlawim ni ti in jing chuan a zota san chuan ilara yang chu nu te ilani anga pi te ilani anga tutam takila ne yang chu ti ya chan chuan jing chuan nang ve ti in lo zot le ta idam pho chuan ke chu ka thilawang ma se I thi ro chuan kadam zo lawang I she thiamem sanina ti chuan jing chu alung alo che em ma ami tuite chu san chuan a shok vai sak hliawa chu ti chuan zan hun toite chu an hmang ral thei ta san chuan jing ho tur chu a thla a ba sa an chuan lai te chuan an thutlang thei si lo anin en ringon zela jing chu longa chuan chuangin anin en ta ringota rale lama chang chuan mi tuitla zoi in anin thlir ton renga in muto lo turan ni awangin she om ti deuh chung hian ral khata chang chuan in kwa tum angin an kut phar ve chuan anin kwa moya har sa ti tak chuan anin thaliam lo ngai ta thosi anuwa chuan jingi te ina we hi alo kal chuan arai thu chu alo shila naute pa berin ka fa ni lawa ti tla si wangin ti tlak mai atum thu vel chu a shila mi pa churin lo tur an hlotlin hnuwa min tlan mo san zia nang po ring su ka om anga omi du lo chuan hlotlin ti ring swang che a ti tamaka jing ril ru lo thiang hlim si chuan khumanin chom ringota wanga hlotling ta anga angaya wang chuan a hlau thongin damdo in lampan chuan nakala sanalo om to si lo abum ve emuti in a thin rim ema zonzui po dum boi da lovin san po are bo zui tamak mayani we hi chu nawati tlak na chuan awashwaya chaw ema alo chwa nuwa rin lo takin we hi nu chu alo lang thuta artui chum te chu a khe saka we inu chuan kan chung kwa kan har sa zia poisha hetyang hian mi ini om ti sha se chuan thingtlanga idam chungi ni omangai to do na sin ati chuan we ril ru lo no nen chu enge poina engtiknia emu chuan kan ram kal phung hi aladang lam ve ma na ati chuan we inu chu thin rimin a artui khe sakte po chu avom dar sak veka ka ngai sak le to lawang che ti in tlan chwa san ta dai we hi chuan analutuk karai le to ngai lawang ati ner nuanga jing chuan karai vi angem ti in a zota an om dan vel chu we hi chuan a zot fia a anin kai ringo thu a shil chuan we chuan mi pachataka ni chu amanga hle mai che ti in a shila chu thu a shat nu chuan jing chuan anu bula san zuna dil ta a anu in phal lawin jing beidong chuan leukemia ane mai thei thu a shila anu phalna alak nuwa thingtlang anum na china te awazonga a thla tel an mu to lo thuan shil chuan a beidong ru hle a ril ru na em chuan a leta sanina len puina a te chuan ama ina kal le zela nikhat chu sanan mu thu le a nga reng thuan shila sanin a korsina le sak chu ha in san mu turin man mu em in damdo in lampan chuan atlan hlopa awathlen chuan an lo om chup to sanapa chuan kafapa in a nga reng che so wakalla wathaliam ve ta che ati chuan san lam chu ril ru na em mai hian a pan pheya san chu alo che rin alo duk thla to a ala she thei che ania kauro a ngak ring che a an lo ti a jing chuan chap zoi in jing kani jing kanya ati chara sanero in a chang thei si lo kapmingi sha ta piangin kalau ki rang ti in min tia mani lom ni lo le ta che jing kani hi ati loma min ente rong sen in me min ti kha hei kalau ha sin hachungin nangma mutur che in kalau kala sin ti in a chap wau waka sanin in chunga en reng ti a mu chuan a hoi chawa a thi don thlengin jing nen an thalak chu a mu thei reng tura tarin san mi tui chu abianga alwang thlangyai nya ya a top ta